Hian JCB lo thleng a motor kawt chhuak tur hian hma lak mek a ni vanduai thlak tak maiin tuin zing dar riat vel bawr ah khan lunglei a bungraw dah tur Chamring khaw chhung accident a driver hi a seat ah. Vantawng Official Channel thlirtute vawiin Khuangchawi thla niruk kum 2024 Pathianni hian duhsakna chibai kan buk a che u. Vanduai thlak takin tukin zing dar riat bawr vel khan Chamringah hnam dang vai truck AS01 MC 8343 chuan kawng chhak na taka suiin driver Soneswar Boro kum 35, Gauhati chu a boral a, tunah hian seat ah a ruang hi la awmin khawtlang hruaitu ten lak chhuah tumin an bei mek a, theihtawp an chhuah mek a, he truck ah hian handyman Rajib kum 29, Gauhati leh driver te hi an chuang a, motor pawh hi a chhe ang reng viau a, he mi accident chungchanga Chamring khawtlang hruaitu yma hruaitu hlun, tuna Chamring Branch yma a adviser ni mek Pu Lalliana kan biakna kan ngaithla dawn a ni. Ka pu chibai le. Aw chibai. Kha inveng lamah Chamringah khan tukinah vanduai thlak takin vai truck a accident niin kan lo hria mi pakhat a boral nghe nghe tih kha kan lo hriat dan a nia, khawngaihin a chin chhuakin thil thlen dan leh In buaipui dan khawtlang ina in buaipui mek dan a te kha min hrilh thei em Zoram mipui hriatah kan rawn ti a. A kan hriat chin te chu hrilh thei e. Aw. Turin zing dar riat bawr vel ni tura kan ngai a information kan dawn atanga kan han chhut khan. Aw. Accident lai tak mit a hmutu te an awm lem lo a. A hmutu ten min rawn phone atanga kan han chhut khan dar riat a la rik loh deuh pawn a ri tep ang dar riat vel kan ti ta mai kha nia. Aw. Thil thlen dana hi chiang taka hriat a ni bik lo va. Aw. A brake fail han ti dawn ila brake na hnu kan hmu lem lo a. Aw. An accident na lai hi kawng kawi ulh lutuk a ni lo va. Kawng kual pangngai a ni a. Chamring khawchhung Chamring daifem lampang a nia, Sialsuk lam hnaihah hian. Aw. Chu chu kual lovin kopang hi a su tawp mai a. Chuan kopang a sutnaah hian a seat leh a hnungah hi a hnung lampangah hi a poh thla a, a thil phurh khan a delh thla a. Aw. A hma lama dam atah khan driver hi steering ah hian a nek bet ta tlat mai a, kan la chhuak thei ta lo a maw? Chu chu a accident dana hi an tlan chak lutuk nge nianga a mu thlu niang tih laia hi hriat chian theih tak a awm lo a ni. Amah chauh emi chuang? Handyman nen. Handyman hi chu hei a him tha a. Aw. Hliam pawh nei lem lo e. Aw. Eng tak nge kha? Khami vel a kha. Eng truck eng truck nge kan ti ang a ke ruk nei chi ang a hi ni ta. Um um vai truck pangngai a hnung sang ang chi deuh kha ni maw? Um a a video vel kha um Guwahati atanga rawn chho an nia. Um Lungleiah hian LZ aw kha kha chu ka sawi sual palh ange. Chumi bungrua phur chu an nia. Hei Coca Cola, Pepsi tih phur hi an nia. Aw. Tichuan i driver ruang kha hei a chet sual kha dar riat vel ania tun kan inbiak hi dar kual e chan ve pel tawh a. In la chhuak thei tawh em? La la chhuak thei lo hei police hi kan ka dar a riat te chan ve pelh chho vel khan an rawn thleng chho a. Thei tawp kan han chhuah a, kan hlawhchham hrih khawp mai a tun thleng hi chuan kan la la chhuak thei lo a. A chilh a chilh dan hi a nat em avang hian. Aw. Chu chu tunah hian ruahmanna thar te han siamin JCB te hnuhchhuah tir ila kan la chhuak thei mai ang em tih che kan ngaihtuah maw? Aw. Chu chu ka pu Driver hming leh address, handyman hming leh motor number vel kha i sawi thei em? A driver hming hi ka lo zawt chiah lo a. Umm. Motor number tih vel a kha chu Umm. a video ah khan ka dah a. Aw. A sawi mai tur khan ka sawi mai thei bik lo. Aw aw aw. I driver address chu amah ber a tan tlat avang khan han hmuh ngaihna la awm lo deuh a ni maw? A ni, bawk a han ti men phei chuan an hria tho ang a. Aw. Mahse, a mitthi lam buaipui a kan buai vel avang khan kha lampang kha ka lo ngaihven lem lo a. Umm. Driver kha engtin nge Motor motor ah khan a la tang kan ti tiraw? Aw a steering a bawh a, a steering kha hetah a motor hnung lam force khan a rawn nek bawk a. Aw. A ko pang sut lam khan a nek bawk a, a chilh per hneh mai a maw? Eh. A hmel hrim hrim a kha a hmuh tlak lo viau em? A hmel lama chu hmuh tlak, a lu lam chu engmah a sawh lo a maw? Aw. A awm bawr a pum vela hi a inchilh bet vek ta. E, a nih chu a va khawngaih. Chu a lan dan a chu ni. Umm umm, a nih tak chu. Tichuan tunah khan hei khawtlang pawn inkhawm thulh thakin mitlawm a yma hruaitute leh khawtlang hruaitu deuh chuan in buaipui mek tihna a ni em? Aw, buaipui mek a, then chu chaw eiin an haw a, mahse hei an rawn thleng thla leh tawh a. Umm. Mi 30 40 vel tha lai an awm mek a ni tunah hian. E, e, a hmunah khan maw? Aw. Umm. I chamring hi tun hnaiah Accident kha intawk tun hma kha chuan kha vai awt vela kha accident na hmunpui deuh kha a ni a, intawk zing khawp mai a, tun hnaiah hian eng nge intawh dan han sawi mai theih i nei em, intawk zing em? Hei kan dan nei ti mai la kan tawk khat ang renga accident lian tham hi. Aw. Kuminah hian tun vawiina kan buaipui bakah hian thla hmasa hmasa leh bawr vel khanin ka hria chu chuan Hmuifang leh Chamring inkarah khan kan buaipui a tih loh chu accident lian tham han buaipui kan nei lo in ka hria. Aw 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 ni e tiraw kha vai awt an han siam that hnu hian a thleng khat deuh ta riau in ka hria in veng lam kha. Nia thleng khat thleng khat ve ta khawp mai. Tuna accident na hmun kan han tia kha khami in khaw dai mai vai awt thlen hma fe khumi eng nge ni kawngkama thil lo zawrhna hmun bawr vel kha a ni em? Aw khat atang khan meter za vel ni ka ring. Vai awt thlen Chamring hma. khaw chhung lampang. E e Chamring khaw chhung lampang Chamring maw? lampang E ah. e khaw dai te Aw. tak tak a ni maw? Umm. Aw ni e. Kawng chhak a han su kha a ni a tiraw kha. Aw. Umm a motor a kha a chhe thawk khat viau em engtin nge chhiat dan a bungraw phur te a tla chhuak em? A tla chhuak ve nual a, hma lam hi chu a chhe ve khat. Umm. Hemi a hnung lam body te hi chu a sawk lutuk lo ti ila chu a hma lam panga kha a rawn puar chhuak a nih chu a bawng a bungraw phurh khanin a rawn nek puar chhuak ta. Umm. Khami nek puar chhuak khan driver seat awmna lam pawh kha an nek awn lut ta. Aw. Chuan ko panga sutna a hma lampang rawn puar lut bawk nen khan a chilh ta anih chu driver chu. Aw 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 a nih chu. Handyman chu eng emaw tia first aid pek pawh ngai lem loin a him pial thung kan ti deuh a ni maw kha? Aw engmah na nei lo tura kan ngai a harh tha khawp mai. E a van neih thlak hle mai a tiraw. Handyman tan chuan chu eng pawh ni sela kha report tha tak mai min han pe a, kan lawm khawp mai a, eng emaw kan han han zawh hmaih pal te emaw han sawi hmaih pal emaw han sawi duh hrim hrim emaw kha i nei em? Nia, tur hi chu a tam. khawp mai a. In inzilh fen ni si lo accident chungchangah hian. Aw. Mizo hi chu a tlangpuiin kan che sual lo tlangpui. A chhan chu kawng chhuk a thui a. Gear lian tlan thin an nih vang hian. Aw. Vai ho chu chak chak deuh deuh a gear te a tlan ching hi an nia. Aw. A brake fail tlan liam kan tih te pawh hi brake lo sa tawh si, a brake in zo tawh si lo hi a ni tlangpuiin a lang a. Aw. Chu chu an accident na tam ber te pawh hi niin kan hria a. Tin, chumi rual chuan accident chungchang velah hian a khaw mite a khaw thenawm pawh ni sela tiang kawngah hian kan bengvar tlangin ka hria a. Accident a thlen reng reng hian inhnahkhawm emaw hi a awm lem lo va, a hre hmasa piang hi tlan a ni zel a. Tukin zingah te pawh a hre hmasa pawl nia ka inngaih lai khan information ah te kan han au tir a, kan thlen thlak ve chuanin an lo kim deuh vek tawh a ni thalai ho phei chu. Aw. Tiang chuan chhiat than tawh leh tanpui ngai an awm hi chuan Mizo nun ze mawi hi a la lang chhuak tha khawp hian ka hria. Aw. A lawmawm khawp mai a ni e, khalaia kha in tlawm ngai a Chamring khawtlang hruaitu te tin khaw chheh vel hrim hrim kha khalai tlang dung kha ih accident a tam ang reng thin khawp mai a tun hma atangin in i hriat theih chinah khawtlang hruaitu hlun i ni a umm khami vai awt tel khan in khaw bawr velah khan Chamring bawr velah khan accident tum engzat vel nge thleng tawh ang a zat chiah chiah a figure dik tak phei chu a hriat theih lo ang a chuan enge ni mihring nunna engzat nge khalai velah khan accident vanga boral tawh tih ang te kha i chhinchhiah mai mai em le? A hei hi chhinchhiah mumal hi ka lo nei lo khawp mai a, motor accident hrim hrim a hi chu 20 20 a la kai lo deuh pawn a hnaih thuak chu ka ring. Aw. Tin accident hian thi vek lem lo a rin ai hian. Aw. A kham te san ai hian. Aw. Accident a boral hi mi 10 chuang. Aw. Vel vek chu ni tawh turah ka ngai. Aw. Ni e ka sawi sual mai thei chhinchhiah thlip thlep hi ka nei lem lo a. I sawi sual ka ring chiah lo deuh. I kei pawna hei ral atanga ka lo hriat dan hian ka lai kha accident kha a thleng zinga tin thi zauh zauh pawh kha a bikin hnam dang deuh vek kha an nia tiraw. Ni deuh tlangpui e. Aw. Umm chu laia chu a ni ta. Mizo pawh hi an awm ve leh zauh. Aw ni e. Ve bawk. Aw Mizo pawh kan awm ve leh zauh a, a bikin vai hnam dang truck lian nichin a i sawi ang khan speed lak te an lo thiam tawk lo a, khalai kha ka ngaihtuahna pakhat lo awm ngaithla tute kan share ve duh lawk a chu i thusawi tak a zarah khan maw Umm khalai kha fimkhur deuh dana hi vai ho hi bikin an che sual nasa em em mai a ni e, gear lian a la lo a gear te an tlan thin vang te kha a nih hmel a, chu chu Mizoram Truck Driver Association te emaw hian a silchar lam khulai haila kan di nge ni ah Bagat lam Driver Association te pawh hi khalaia kha a fimkhur deuh a tul zia te pawh hi eng emaw tia hriat tir a anmahni driver association te pawh lo inzirtir theih dan te a awm em aw tih kha ka ngaihtuahna a lo lut a umm chu chu kan sawi zau ve lawk a nia kha report tha tak mai min han pe a kan lawm lutuk e aw. Van duai thlak tak maiin tuin zing dar riat vel bawrah khan Guwahati atanga lo kal lunglei a bungraw dah tur AS zero M C 8343 chu Chamring khaw chhung huan bat tui kan tih kawiah. Side drain ah tlan lut in an accident a kan driver hi a seat ah chil bet in a boral a lak chhuah mai thei a nih loh vangin police te nghah mek an ni. Driver leh handyman an chuang a handyman a him a driver erawh vanduai thlak takin a boral ta a ni. Hian jcb lo thleng a motor kawt chhuak tur hian hma lak mek a ni. Tuna jcb kan hman lai mek hi Sialsuk Pu Ruatkiman a jcb a rawn thawh a ni chungah kan lawm tak meuh meuh a ni. Khati zawng kha tun tum atana Vantawng Official Channel kan thlir leh kan ngaihthlak ho theih te a ni a, duhsak taka kan channel min lo thlir sak tu ten khawngaih a subscribe, like leh comments te min lo tihsak hram hram turin inkhawngaihna kan han ngen nawn leh che u a ni e.